ole tun truma chuanin video dang le deuh Google password thei ngil to asiam that le dan kan lo en hodon ane tin ama sain kan khua deng sur lama tanga ka channel min subscribe tu zong tenena ka soidu chu kan khua nat na rik aron lut ve ta a he thil hi aron lu na kong om ani chuanin a chua le na tur po a om nge tur ane chuwang chuanin mi puite phim khur tak chungin kan dawanga kan chuak ngei tur ane ole Google account hi enge Google password hi enge hei hi mitam zok te chuanin atrang kaina kan shelo mai theya ma se phone lam thiam mi heng ho te tan hi chuanin thil trang kai tak ania chuwang chuanin tuna chuanin Google password kan thei ngil kwa asiam le dan kha kan lo en hodon ane ole tuna chuanin 𝘁𝗵𝗄𝗶 browser ai lu tanga 𝘁𝗵𝗄𝗶 browser atang hianin siam don ani ole ei kathai chunga hianin ilu tanga type box a hianin I type tur kha Google password forgot recovery ole hei hi I type anga ti chuanin I search don ani ole hey how to recover your Google account or Gmail a hianin ilu tang o ti chuanin tuai chho hlekanga chuan hetilai recover your Google account or Gmail a hianin ilu le don ani ole ta hianin email or phone ta hianin I Google account siam na email kha ta hianin I type don ani email kha o Janet lalruat pui 8@gmail.com ole izwa ta hian index zone ane ti chuanin enter your password a hianin ta hianin horop pariat kha pariat ai tlem kha thelo pariat tur kha ania van nuai ole van nuai pariat chi ani a ti chuan enter last password a po hianin I pariat thau angai ane I du ming khan chhurngot la 𝘁𝗵𝗵𝗶 ole ti chuan zo huna khan next le don ani next le ti chuanin I continue wang athena chuanin tiang thil hi omlo mai theya use patran aron langhal mai thei boka thena chuan ma sei lai hi chuanin patran aron display ya khami kha I phone patran I lock ang kha ani mai ani I phone I lock nang chiang kha I mang mai don ani chuan create password a hianin I password tur kha chu to don ti na ni chu I hriat reng to tur kha password a thil poimo em mai kha I chu to don ani ole ole kati blur ve ka kati blur lo chuanin in hreve don se pha kha achi rawa chuwan chuan kati blur ve ka en po andom lo do mai thei te chuanin kha confirm le password ti password noi khan confirm ti omata khan angai bokin chule don ani chuanin zo khan save password a hen lu tang
ole ti khan lo zo ta a tin ka soi mai pakhat chu khami password a khanin horop pariat tho mo khat khami kha anga ya ni chu lo chuanin pariat aya tlem kha chuanen iti theidon lawa imang theidon lo tina ani chu ole ka video te mi lo view sa ka wangin ka lo me